Awle, zanin atangin Vansangpui season two in ngaithla dawn teh ang. Kan hriat tur erawh chu season two ah hian amah Vansangpui lang tho siin a fapa hming chung nunga tlangval hmeltha leh hleitling a nu anga thlarau hmu theiin midangte a tanpui dan kan chhui tam zawk dawn a ni. Ngaihthlak nuam vek ule. Vansangpui season two bung khatna hming chung nunga ziaktu Sangsangi Khawlhring Lunglian. Tha i ni maw? Engtin nge? Tinge ka hnena i rawn kal? Sanga leh Duata ka hrilh dawn tihna em ni? Titu ka nu chu ka en reng a. Hahdam la, hnungdawltu fapa ka nei tawh a tih zawm leh keimah min sawina a ni. Ni e, ka nu hi tun hmaa Mizo hmeichhe huaisen leh thilpek dangdai zet kawltu nia an sawi van sangpui kha a ni. Thlarau khawvel nen inzawmna dangdai tak an nei a, thlarau vakvai an kalna tura kal tlang thei lote tanpuitu niin mi tam tak hlauh rawn leh chhuan ruk em em a ni bawk. Kei erawhin ka nu a nih vang ni hauh lovin ka chhuang ngawih ngawih thung. A hnung zuiin kei pawhin mithi tawh ho thlarau hmuh theihna ka nei a, a zawng zawng erawhin ka la hrethiamin ka hmu thiam vek lo. Ka inzir mek zel a ni. Ka hming chu hming chung nungah niin nung nung min ti mai thin a. Tuna ka hnai ka duh vang a ni lova, chutih rualin ka nu lak atanga ka rochun thil nen a inrem em avanga kal ka ni zawk mah awm e. Unau pathum kan ni a, phirpui neiin ka phirpui hi Lalhriatpuia a ni a, kan naupang ber erawh hmeichhia niin Lalnunpui a ni thung. Bawihte tiin kan ko mai thin. Ka pa erawh nakin lawkah inhrem mai ang. Kei kan unauah ka danglamin ka zia a zawi em em a, ka phirpui Lalhriatpuia erawh khawvela mi thawveng ber a ni thung. Nikhat ka damlo pawh keimah angin office a lo va kal vel a, case an lo nei nen ka lem a lo chang char char a. Paduata lah chuan hei leh chen min hriat hnuah pawh Hriatpuia chu keimah emaw tiin a hnung a lo zui duan duan a. A tuk office ka va kal chu min chawk buai raps mai. A thil hmuh leh hriat te kha chhinchhiah nachang a lo hre ve der si lo va, hmeichhe hmeltha phone number chiah a rawn nei haw nih chu. Kan naupang ber erawh hmeichhe neih chhun tiin kan duat viau va, mahse Hriatpuia nen hian an inkhing tawk viau mai. Case mumal ta kalpui kan neih rih lo vangin hma takah ka haw a, ka nu chuan inleng lo neiin. E, hei hi ka fapa hming chung nunga chu nia, i dawr lami buai nen an lian tawi ti em? Ka va thlen ve leh chuan a lo ti a. TV en pa lo thu ve mek Hriatpuia chu ner deuh nak. Fate-ah pawh inthliarna hi awm thin. Nihna sang kan neih ve lo vangin hmelhriat tir tlak kan ni ve lo va nia nge tiin room-ah a lut deuh nalh a, ka nui suk. Ka nu inleng lo neih chu u Duata u hmeichhia kha a lo ni. Vani, in buai kual viau emaw ka tih laiin ti hian hei inrem takin fa tha tak tak in nei chu ni sia, thil thlen dan i hriatthiam a har ve thin a ni tiraw? a ti a. Ka nu chuan thawk hak pahin, Ka mumangah pawh ka la mang ngai lo. Ka pasal hi ka pasal niin tianga fa duhawm tak tak kan neih ka beisei pha lo bawk. Dik tak chuan a tum ruh vang leh hmangaihna dik taka min hmangaih vang a ni. Chuti ni lo selang chuan kei chu na tak siin ka be ngai lo vang, a ti a. Room-ah pawh lut lovin choka ka kal a, eitur lak pah chuan ka nu thil sawi zel tur chu ka hriat chak em avangin ka thu ve ta a ni. Chutah U Duata u bawk chuan, Vani, a nih leh engtin nge? Thawkhat lai khan buai hat kha chu in nei a ni lawm ni? tiin a rawn zawt leh a. Nei ve e, a sawi dawn chuan a thui khawp mai. Khatia U Mama nuin min huat em em takah khan kei chuan inthiar fihlim tha ka ti a. A chhan chu ka chhungkuanga ka ngaih leh ka mamawh ber laia ka tana ding te an ni. Anni chuan engtin pawh min lo tawng khum mah sela, ka tuar zel mai ang tih kha ka rilru a ni tawp. Mahse, U Mama kha a luhlul em em a, kan inneih ni khan min lawmpuitu leh min sawisel tawk tam tak an awm ngeiin ka ring bawk, a rawn ti a. Pute Duata u chuan, Kei chuan ka dem lo che u. Naupan lai tanga cheng dun in ni lova thisena inzawmna pakhat mah in nei lo bawk. Nula tlangval hnu nupui neih dawn lek leka intawng leh eng emaw vanga. an ina cheng i ni a. Hmeichhe hmeltha tak leh mipa hmeltha tak chu han chen dun meuh chuan induhna a lo piang a ni ve mai alawm, a ti a. Ka nu pawh chuan, A dik alawm, mahse mi hi in tawng thei em a, an thlirna tlang a dang thin nen, a ti a, a ngawi dat. Chutah rawn sawi chhunzawm lehin, A tir kha chuan hreawm ka ti lutuk kha ka a thei tak ngial dawn khan ka hre thin. Mahse ka fate an han pian chiah khan ka hreawm tina engkim rehin ka khawvel te reuh te a ka hmangaih em em tur te hmel khan damna min pe ve tlat a ni, a ti a, a nui sak. Nia, duata atang hian thil ka lo hre ve zel a, a bak han inlen pawh te hi hau tak ve tawh a. Pute duata u chuan lo tiin ka nu chuan, Ngaihtuam kan ni lo, a upa zawk a ni angin indang tur tho kan ni nen, In dan hma kha kan puitlinna zel a ni bawk tiin ka nu chu a nui leh a. Ni e, Pute Duata hi kan ngaiin keini tan chuan mi tha tak a ni. Ngaihzawng erawh a ngaihsak ta hlek lo thung. Ka nu leh pa hian fiamthuin, I leng tar mai dawn, nupui nei hun ve tawh an ti thin a. A ni lah chuan, Leng tar mai ila enge pawi, ka tute hian min enkawl thei a lo ti hmak zel. Kan hriatpuia lah in a lo bawl thiam. Pute, i pension hlawhin ka chawm ang che aw, a lo ti a. An inman fuh dun lutuk thin hi an pahniha an awm chuan mawl via ve ti lovin an thluak hi kan pha miah lo thung. Nupui hmuh zawh loh te mai mai chu nitin chaw ei tur kan nei lo ang tih te hlauhawm zawk tia bul tan chhovin a tawp lamah chuan Putea hlawh lak hun tur thlenga inzawtin eng eng emaw an inlei leh nual thin. Ka nu hian hau fo mahsela an inhau sim hlei thei lo chu a ni ber awm e. A awm huat huat a, mahse bum thei loh tawk vela fing si an tih ang kha a ni. Kan Lalhriatpuia hi chu. Pute Duata u a haw hnuah chuan ka nu bulah chuan ka thu a. Nu, kan ti a, aw enge bawihte? Hriatsa ka nei. Eng thil maw? Ka pina huat chhan che leh ka naupan lai tanga thil thlawn pek ka neih dan, tin ka pa nena in intawn dan leh engkim ka ti a. Thawnthu sei tak asin a lo tih chuan kei chuan tlawn nanah, I ke kham em? I te tho a, kan naupan laiin min awi mungun awm si a, ka lo awi ve ang che aw ka ti a, ka chal a ri fawk. Hming chungnung a ti a, sawi rawh le ka lo ti thung. Chutah ka nu chu ngawi vang vangin aw a rawn then kharh kharh hnuah, I pa nena kan intawn dan chu midang kal tangin i hre nual tawh ang. Kan kalkawng kha a ngil loh chu thuhran zan tam mittui nen tawpsan kha ka tum ve nasa thin lutuk. Mahse i pa hi mipa rilru nghet leh tum ru em em a nihna laiah a luhlulna chuan beidawng lo turin a tur a. A beidawn duh loh rah chu nangni'n lo sengin chhungkaw hlim leh inhmangaih tawn tak kan ni ta a ni. I pa nen kan inneih dawn khan uluk deuhin darthlalang hma ka ding a, ka mo kawr hak chu inhmeh ka intiin hmeltha ka inti ngawih ngawih. Ka huphur rualin ka hahdam em em thung si. I pute duata hian biak inah min kai lutin i pa kutah min hlan a. Vansangpui, khawvela mo hmeltha ber i ni, a ti sap. Inneihna kha ropui ka ti a, inneihna ina a ken tel thil tam tak te ka ngaihtuah chuan ka hnuk a ulh a, ka mittui a luang leh thin. A nuam leh hrehawmah pawh hrisel lai leh bawrhsawm laiin kan tih baka thil ken tam tak hi ka sawi seng lo. Mawhphurhna nasa tak ka chungah a tla tih ka hre nghal bawk. I papuia erawhin. Vansangpui i tihnat chuan keiman ka rek dawn che nia tiin i pa hi a vau deuh kha kha zel. Ka nu chuan a ti a, a hlim hmel ngang mai. A nih leh ka nu, engtik lai tangin nge thlarau hi ka lo hmuh ve theih? ka ti a, ka nu Vansangpui chu nui hak. Ka fapa hi khawvela fapa fing ber a ni, an ti te te a. Nu leh pa tena min han fak hian nuam kan ti a. Tuma hmuh loh lama nih ngat phei chuan duh aiin kan lo hawi chapo leh thin hialin ka ring. Ih maw, eng lo va ni. Vawikhat chu i dam lo vak a, i pa pawh hna kal lovin hriatpuia a buaipui a. Keiin nang chu ka paw deuh chawt che. Awih mut tuma room lama ka puak lai che chuan inleng ka nei ta tlat mai a. Khatia ka inleng nena kan inkawm lai khan i lo nui ri leh kar kar thin a. A tirah chuan kei chuan mak tihna ka nei lo. Mahse ka inleng nu khan a hrethiam ta vat a, a chhaih nui ta uar uar mai che a ni. I pa a rawn luh pawhin thil awmzia chu a hrethiam ve nghal mai. Tikhan hun an kal leh hretah khan min tlawhtu tam tak chu kei aiin i lo hmu hmasa fo thin a. Tin, kum ngai rawn tlin khan doctor bula entir ngai khawpin i dam lo ta vak a, damdawiin panpui ngai nen. I pa damdawiin hriat chu inzawng chawpin kan pan a. Hetih lai hi i pa pi te khua kan zin lai a ni. Hmunpui angin thil a tih ve zung zung theih loh. I pa chuan hna pawimawh a nei vangin Nangmahniin va kal ula, in haw dawnah ka rawn hruai ang che u, a ti a. Tichuan, motor kan hmang a, kan kalna tur hmun kan sawi laia driver pa hmel awm dan kha ka la mitthla thei. Mahse engmah a sawi lem lo va, i pi te lah engmah zawhna chang ka hre hek lo. In entirin kan chhuak dawn tih bak kan sawi lo va ni. Taxi a tlan liam hnuah chuan mi lo awm ho chu zawtin damdawiinah chuan ka lut nghal mai bawk. Doctor hnena kan luh zawh hnuah chuan damdawi dawr a awm lo vangin kawnah lei mai a ngai, ti a. Tichuan i pa chu min rawn hruai leh tur a tiin a rawn thlen chuan phawk zetin min en ta mai a. Vani a rawn tih chuan, Aw enge ka lo ti deuh hmuk. Doctor la awm em ni? En ta che, a hmun saw a va han chul ve. Darthlalang pawh neih loh saw. Mak tih hmel deuhin damdawiin lam chu a en a. Kei min en lehin en tur zawk hre lo ni awm takin a hawi leh ruai thin. Awm e, i hmu chul mai mai a nih kha. Saw nurse pawhin min la en zui reng saw tih pahin damdawiin lam chu ka hawi phei a. Ka pasal, U Mama erawhin mak ti zetin min lo melh thung. Vani, thlarau i hmu thei tih chu ka hria. Mahse engkim hi thlarau khawvel atangin hmu suh tih pahin min rawn en a. A sawi awmzia erawh chu ka hre lo viau. Ani erawh uang lo va ni tih chiang takin ka hre thei. Hei, en la, thu dik i hre mial mahna tiin a phone chu ka hmai hma a rawn lek kang ta a. Kein rang taka a phone chu phih thlak sak pahin ka zoom vat. Awi, a van mak ka ti a. Ni e, mak tak asin, a rawn ti ve leh. Rang taka chhukin damdawiin lam chu ka va pan leh a. Ka mithmuhah chuan damdawiin kha a mawiin thawktu leh damlo tam tak an awm a, engkim felfai takin a kal bawk. Mahse U Mama phone erawh damdawiin chul rup tawh a ni thung. Ani chuan he damdawiina ka fapa entir tura min titu kha tunge ni ang? A hma tang daih tawhin ruahmanna a lo siam tihna em ni? Thlarau khawvel leh mihringte khawvel hi ka tan thliar hran a harsa tual tual tihna em ni ang? Tunge, enge i duh? Tinge tianga ka mit i tih vaih? tiin ka au deuh tuar tuar a, mahse thawm a reh vek. Min mamawh lova, ka puihna in duh loh chuan tinge min tih buai? ka ti leh a. Chutah doctor ka rawn ngei mai kha rawn pen chhuakin. Vansangpui, thlaraute khawvelah kan lo lawm a che, a rawn ti a. Kei chuan mak ka ti em avangin sawi mai tur ka hre lo thung a ni. I fapa nen hian kan dikna chanvo min hai lansak beiseiin kum tam tak kan lo nghak tawh che va sin. He damdawiin hian i puihna mamawh. He hmuna i rawn kal ngei theih nan i pasal nen in rilru ti mang angin helai kan hriat tir che va ni, a tih chuan ka nui tawp a, a ngaihna ka hre lo hle. Engvangin nge chutiang kher a intih? Kan kianga in awm chuan min biain min hrilh thei mai lo vem ni? ka ti a. Thei ni la helai hmun ei rawn kal hi ngai miah lo vang. He hospital hian kum tam tak liam ta hrileng kha kan tuar a ni ber mai, a rawn ti a. Sawi tur hre lovin ka ang phuau ringawt. Vansangpui, nang hi kan mamawh chu i ni a. He hmun i rawn kal hun hi kan lo nghak reng bawk asin, mi pakhat chuan rawn ti lehin. Mahsela hma daih khan min rawn pan tawh ni ula chuan a awlsam zawk ang. Tunah nau ka pawm si a, ka ti a. An bula doctor thuamhnawha hmeichhe pakhat chuan nui sang chunga ka lam rawn panin, I fa neih hun hi sin kan lo thlir ruk reng zawk. I fapa hian i hnung rawn dawlin engkima pui dawn che tih kan hre bawk. He buaina hi vawi leh khata chin fel rup theih a ni lo. Sorkar leh mi pawimawh tam tak inrawlh an awm avangin thil awlsam lah a ni hek lo, a rawn ti a. A ban reka chema inzaina hnu hma ni awm tak chu ka hmu nghal bawk. Tinge, i ban kha, inzaina va han tam ve, tia kan zawh chuan. Fate hlut zia i hria tiraw? a rawn ti a, ka lo bu nghat nghat. Kan fate i Pathian laka kan rochan hlu ber an ni a. Thlakua chhung pain an rawn pian ve hma hau atangin kan hmangaih a, nu thinlung atang chuan an ni tluk an awm lo. Chuvang chuan kan fate dam khawchhuahna tur a nih phawt chuan nu hian tihhreh a lo nei lo khawp mai, a ti a. Ka va han bo tak. A thil sawi dan atang chuan a thinrim hmel tak zet tih erawh ka hria. Thawk rawn la leh hakin ka mitah chuan chiang takin min en a. Ih maw, he hmunah hian ka pasal nen, ka fanu kum limi lek nen kan awm a. Sorkar lam atangin keini chu mi hlauhawm leh tlawh pawh theih tawh loh niin ei tur leh in tur pek kan ni lo. Thi tura kalsan kan ni, tiin a ngawi dat a. Khatih lai khan maw ka fanu rilṭam tui hal lutuk kha a nu ka nihna angin ka hmu thei lo. Ka fanu kha ka hmangaih em avangin ka thisen ka intir ṭhin a ni, tiin ka mitah chiang takin min rawn en a, ka tawlh hnung dawr thei. Ka hlauthawng a, mak ka tiin mi rap tak zet. In tan chuan thawnthu ang mai niin thawnthu ah pawh thawnthu awihawm loh tak a ni ngei ang. I hman veleh he damdawiinah hian rawn kal la, thil thlen dan chiang taka i hmuh bakah thil tam tak dik lo inphum ru chu i hmu chhuak ngeiin ka ring bawk a tih chuan ka lu ka lo bu nghat nghat mai. Vani, i pasalin pawnah a nghak tawh che, kal tawh rawh. Hun i neih hunei lo kal dawn nia a tih chuan keipawh ka chhuak ve leh ta a ni. Pawna i pa leh nangmah ka hmuh chuan ka nui lui sak a, i pa hmela erawh hlauhthawnna ka hmu thei. Eng thil nge thleng a rawn ti a, thawnthu sei tak a ni ti chauhin ka chhang thung. Kan haw lamah chuan ka ngawi ngal mai a, ka ngaihtuahna chu a luah khat hneh em em mai a ni. Nu, ka ril a ṭam a nia, thingpui. Lalhriatpuiana a rawn tih sek avang chuan ka nu pawh chuan a thil sawi lai chu a chhunzawm thei lo va, ka va melh hrawk. Thingpui lum thiam lo rual i ni tawh lo, ka tih chuan a phun nuah nuah a. Huh! Minute thum velin i upa zawk a, in la puitling leh lutuk mai, a rawn ti a. Ka nu chuan ka kutah rawn vuanin, I naute hi kutan awm a nia aw. Hriatpuia ngat phei chu engmah ngaihtuah a nei ve ngai lo va niang tih tur khawp a thaw veng a nih hi. A hma thil awm apiang a thiam dan ang angin a su phei nawk nawk maiin ka hria, a ti a. Ka hria lawm, ka hna nen hian thil tam tak chu thiam ve in ka inhria. I hnen atanga inzirin i hnung ka zui bawk a, ka ti a, a nui hak. Mipa ni la tih chang ka ngah sin, hmeichhe kut a tla tih harsa tak tak kha tam thin si a. Nang erawh mipa i ni a, i nihna hria la i hna ah hian Mizoram mipuite kan innghat tih hria ang che, a rawn ti a. Kei pawh chu ka lo bu nghat nghat. Ani chuan nu sawi zawm leh tawh la tiin a mitah tak ka melh a. Ni e, ka hre zui chak em a ni. Ka nu pawh chuan aw han thian kharh kharhin a sawi chhunzawm leh ta a. In kan thlen hnuah khan kha hospital, kha damdawiin chanchin kha internet lamah ka zawng ta chiam a, mahse hmuh tur a awm lo. Hre zawk te an lo awm lo maw tiin kum upa lam ka kawm kual a. Kan thenawmah putar upa zet tawh hnenah. Ka pu, hman kumah hospital-ah damlo, buaina leh hrileng mak tih vel hi awm ve tawh em? Hmanlai hunah damdawiin in nei ve tawh em le? Ka tih chuan ka pu chu a ngawi vang vang a, chutah min rawn en in. Awm ve e, Mizoramah damdawiin hmasa ber kha ni nghe nghe. Mahse mak tak maiin hri tha lo a rawn leng chiam a, khang hri tha lo kai te kha an luakin an nun a nguai em em a, a then phei chu an boral nghal titih. An boral rual chiah khan an taksa kha duk chhuak vekin thil rim chhia leh tawrh har tak a chhuak a. Kha thikai kha dam chhuak an awm ngai lo bawk. Sorkar khan damdawiin pakhatah a khung khawm a ni. Kha hri khan Mizoram min chiah hneh em a, nitin kan boral zawih zawih a ni ber mai. Sorkar chuan hri vei enfiah runpui neiin an taksa pem leh duk awm tawh phawt chu damdawiinah khan an dah lut zel a. Enkawlna mumal tak an dawn theih nana ti an nih thu mipui hnenah ha hipin an sawi thung. Mahse, kan sorkar khan mipui min bumin an sipaite chu inthuamna tha bik hmangin damdawiin zawng zawng an ven tir a. Khang kan chhungte leh thiante dam taka hmuh let kan beisei ho kha thi turin an khungkhawm ta a ni. Mipuiin ngaihven viau mah ila, an dam anga an rawn chhuak ve leh mai ang. Chim ral kan nih mai loh nan kan tih theih awm chhun a ni tiin kal pawh an phal lo bawk, a ti a. A nih leh pu, an lo chhuak leh si lo chu in ngaihven lo vem ni? tia kan zawh leh chuan, Kan ngaihven a, mahse kal pawh an phal tlat lo va ni. An rawn chhuah leh tak tak leh chhuah tak tak loh erawh an thil tawn kan hre ta lo. Sorkar lah in thu a nei duh lo va, a hnu rei lo teah damdawiin chu kang vakin tumah chhan hman an ni lo va ni, an ti ta ringawt a, a ti a. Lu ka lo bu nghat nghat. Nia, engmah chiang takin ka hre tawh bik lo. A rei ve deuh tawh bakah sorkar khan thu chhuah a nei zui lo nen. Mipui kan lungawi lo hle a ni tih chiah kha ka hriat awm chhun a ni deuh mai, a tih leh chuan eng emaw thil dik lo a awm tih ka hre thei mai a. Chu damdawiinah chuan kal leh nghal pawh chu ka tum ruh khawp mai. A tukah chuan ka tum angin damdawiinah chuan keimahin ka va kal leh a, kha doctor pa ka hma nui sang a rawn langin, Kan lo nghak reng che sin, he damdawiin leh chhunga mite hian dikna chanvo kan duh a, hahdam taka pialral kai ve kan duh a ni, a lo tih chuan. Hun rei tak a liam tawh sia, pialral in la kai thei si lo nen a hrehawm em? Tinge tiang taka rei in awm? Ka awm tih inhriat chuan min rawn pan vat tur che va nia, ka ti leh a. Ni e, i sawi ang khan hun rei tak chhung natna nasa tak kan tuar a, he damdawiin bak hi kan pel thei hek lo. I chanchin chu hriat zeuh kan nei leh thin a. Kan tan a ding a, kei pen hun pawh kan nghakhlel viau. Mahse chu ni erawh chu engtikah nge lo thlen ang tih beiseina nen kan thlir ta tawp mai a ni. Mak deuhin fa i neih khan keini chuan hriattirna mak tak dawngin he damdawiin lam hawi hian ke i la rawn pen dawn a ni tih kan hria. Engtik hun nge tih erawh kan hre lo. Kum tam tak kan zalenna hun kan lo nghah tawh avangin phur viau mah ila beiseina chu kan nei chau rau viau thung a ni, a ti a. Kei chuan a mit ka en chuan beiseina a nei tam lo tih chu ka hria. In chanchin tlem azawng ka hria. Damdawiin kha engtia kang nge a nih? Sorkar khan a thelh tu tur a rawn tir lo vem ni? Mi tam tak awmna ni sia tiin ka zawt leh a. Engtin nge rawn tir sei tih an duh vang reng a hal alawm mawle an nih? An rin dan chuan nurse leh doctor zawng zawng pawn kai vek tur an ngai a. Khatia damlo an lo dah luh huk atang khan eitur leh eitur engmah kan dawng lo va. Mi tam tak kan inpel suau suau a, tui mamawhin an insual buai a. Mahse, sorkar chuan min ngaihven a hnehin tlan chhuah tum te chu an lo kap hlum hmak hmak zel. Naupang tam tak rilṭamin an ṭap a, nu ṭhenkhatin an fate rilṭam hmu thei lovin an kut zai thiin an thisen an intir a. Chu chuan thisen ngamna siamin mahni leh mahni insual buaiin an taksa in eisak tawk an awm bawk. Chutiang buaina hran hran hlava inchung atanga zuang thla lah an tam. A hnu lawkah damdawiinah chuan kangmei nasa tak chhuakin a chhunga awm zawng zawng chu tih boral kan ni ta a ni. Khatih laia sorkar hruaitute ho thenkhat rawn kal khan tikhan buaina chu a reh a ni mai. He thui tuman an sawi zuiin an ti darh tur a ni lo, an ti ringawt mai a ni. Mizoram himna an duh tih ka hria. Mahse hri kai ve lo, a enkawltute bakah tlawmngai inpe tam tak te an an that tel te kha maw? Kan tan chuan a rapthlak asin, a ti a. Thutthlengah chuan ka thu a. Ani tho rualin tunah hma la taila awmzia a awm dawn em ni? Khang hun lai hruaitu tam tak te kha an boral vek tawh lo maw? ka ti a. Boral vek tawh e. Mahse kan thlah te leh Mizoram hi la awm reng tur a ni a. Kha thil thup bo leh ngawih bo pui mai a nih avang khan kan hahdam thei si lo va ni, a ti leh. Ani chuan engtin nge ka ti ang, engtin nge ka pui ang che u? A va harsa ve. Ni e, thil awlsam tak chu ni lovang, a rawn ti a. Thil awlsam tak a nih loh chuan engtia hmalak tur nge tih ka bo map mai, ka ti leh a. Nangmah ringtu tam tak i nei a ngai, a rawn ti leh ringawt. Min ring mah se le engtin nge? ka tih chuan, Kan chanchin hi i sawi ang a, kan thlahten kan boral chhan hriain Zoram mipui hian he damdawiin hlui hlawn a nih chhan hi an hre tur a ni. Mahse, engtin? Engtin tih chu i kutah a awm. He hmun hian tlawhtu a nei ngai lo va, a hrang tih thawm a awm reng bawk. Ni e, thil eng eng emaw thawm te chu kan lo nei ve bawk ang chu. Mahse, he hmun hi hria aiin hre lo an tam, a tih leh chuan ka bu ringawt a, tih vak ngaihna ka hre lo. Vansangpui, Mizoram innghahna, dikna hailangtui ni ang bawkin i fapa hming chungnungah hian i hnung a la rawn zui dawn a. I fapa hian Zoram khawvel deng chhuakin hawtu leh thah tumtu tam tak a la nei ang. Inven dan a thiam a, a kiang a mi. A vela mite pawh a chik viau a ngai dawn a ni. Hming chung nunga leh thihna hi nitin an inhnaih dawn a nia, a rawn ti a. Ka thin chu a phu dup dup. Faten kan nuna nghawng an lo neih nasat zia leh kan lo hmangaih zia ka hre chhuak uar uar mai. Kei kha chu ka kal ang ang khan ka kal a, eng pawh tawk ila ka buai ngai em em lo. Thihna nen kan inhnaih viau nia ka hriat pawh khan inven dan ka zir mai a. Mahse nung nunga chungah erawh a thleng thei a ni tih ka hriat rual chiah khan keimah hlauhthawnna leh rilru hahna a rawn awm nghal bawk. Hlauthawng lutuk suh, mipa nia a inveng thei zawk dawn. Hei thil thlawn pek i dawn hi i thlah te zelah pawh a la awm reng dawn a. Chutih rualin inven dan thiam lova kal zel tur berin thihna tawk a nih chuan he thil thlawn pek hi a bo nghal bawk ang a ti leh a, kei pawh chu ka lo bu nghat nghat. Engpawh ni se va haw tawh rawh, tunah chuan tih tur i nei tih kha hria la tiin min kalsan ta a ni. Ka haw tur chu kawta naupang lo tap rawng rawng ka hmu a, a nu chuan duat taka a sam lo chulin a ban rek chu a zai thi a. A kut atanga thisen lo chhuak chu naute chuan nui hak hak chuin a lo fawp dek dek. A piah ka va en leh chuan mi pakhatin hmeichhe naupang pakhat hi hmui hupin a lo rek bet a. Hmeichhe naupang chu tal chiamin a hnu rei lo te ah a tha zawi vek a. Chu pa chuan darthlalang them ni awm taka a pumah vitin a kaw chhung chu ramsa ko ham tak ang maiin a ei bawrh bawrh a. Ka en reng lai chuan ka lam rawn hawiin a hmai leh kut vela thisen kai nuau chungin min rawn nuih vur vur mai. Chhing sawka kal leh mai ka tum lai tak chuan ka kut chu a rawn hit zawk a, phu nasa tak ka ni. Ka hawi let chuan mipa naupang pakhat hian ka mitah tak min rawn en in. A pa kha a thianpain inchung atangin a nam thla a, chuan a pa chu mi paruk velin a san ei a rawn ti leh ta mai a nih chu. Hmulthi ding sung sung thei. Tunai thil hmuh te kha helai damdawi in chanchin, damdawi in a thil thleng vek a ni. A hun laia rapthlak zia leh mahni inven a ngaih zia te chu a takin hmu ve la. Nang ngei pawh hian i en rei ngam lo vang. Doctor in a rawn tih leh takah chuan rang takin ka scooty awmna lam chu ka pan ta a. In ka thlen pawh chuan mumal takin ka la khawsa thei lo. Sanga leh Duata phone in kan ina rawn kal turin ka ti ta tawp mai a ni. Nau ka pawm tak avang hian kan ina an rawn kal mai thin a, a hma anga chhuak zung zung thei ka ni ta lo nen. An rawn thlenna thil awm dan ka hrilh chuan Duata chuan, Mizoramah chutiang thil a lo thleng tawh a ni maw? a ti a. Sanga erawh tukverhah dakin a hawi vang vang. Ka puin thawnthu ang deuhin kan naupan laiin a sawi tawh. Mahsela ani pawh khan a hre chiang bik lo. A pa thawnthu hrilh thin a nih thu a sawi mai zel, a tih chuan kei pawhin. Ka putar rawn pawh khan a hre chiang bik chuang lo. Mahse takah erawh a lo awm a ni tih ka hria. Sawng thlarau rethei ho zawng zawng saw kan chhuah zalen vek an ngai. Engtin nge kan tih ang tih erawh ka hre lo va ni, ka tih chuan Sanga'n min rawn en in. A va harsa ve, engtin nge kan tih ang a rawn ti a. Kei leh Duata erawhin a ngaihna hre lo zetin kan melh reng thung. Engtin nge ni ang a tih leh chuan Duata chuan. I in la boss ber a, nangman ngaihtuah rawh. Kei chu thluak tlem min tih thin kha. Hetiang case ah ngat phei chuan ti ngaihna ka hre lo. Thlarau pakhat kan bula an awm tih ka hriat pawhin hlauh tawh nen. Thlarau tam tak awm phei chu tiin dawhkana ka pen dah chu a hmet a hmet a. Chanchin bumi ho hruai la thil awm dan kan hrilh vek hnuah a hmun kan en dik dawn em ni? Sangana rawn tih chuan Duatan. A hmun chul rup tawh bak enge en dik tur awm chuang ang le? Sawlai hmun phei sa chu an sawi hrang nasa ropui si. Ghost hunter ho pawh an kal ngam lo. Life in thlan mualah thlahrang awm lo pui pui an zawng kual vel a, a awmna tak takah chuan an kal ngam leh chuang miah lo, a ti a, a nui hak hak. Engpawh ni se Vani, doctor chu i hmuh leh ngai ni, Sangana tih chuan. Enge ka zawh leh ang? A hmuna thil thlen dan tam tak kha a hun lai awm ve ang maiin ka hmuh nen, mut pawh ka mu thei hleinem. Engtin nge ka tih anga? Ka fate lah ni sela phir an ni a, kan nula bula dah reng chi lah an ni lo. Lalhriatpuia lah harh si, ka tih chuan Duata chuan, Hriatpuia te chu ka fapa alawm, va kal rawh. I kal chhungin ka lo awm ang, a ti a, ka lo melh rum vak. Vawi khat pawh a rawn hruai chhuak tawh a, kan Duata hian. Station ah lo kalpuiin case an nei leh rauh si a, nau pawh chungtein misual a lo va man vel a ni awm e. Chu lovah Hriatpuia hi a inla fa lutuk a, a hruai mawl vekin ka ring thin. Umm, inhnialna hun a ni lo, chulai hmunah chuan kan kal ang a. Vani hian kangmei tuara boral ta te chu an phumna hmun hriat chhuah a tum ang. Eng anga kang nasa pawh ni se building a kang ral lo va. Sorkarin mipui laka lan mawi an tum nan an boral vek hnuah engtin tin emaw an thelh tih a hriat bawk. Chung ruang chu an phumna kan hriat chuan an ruh tal kan hai chhuak thei ang, a ti a, Duata chuan. Zaninah hian maw? Anih chuan ka thlahrang thian form ka hak a ngai dawn anih chu. Sanga, in la huai viau mah la, thlarau tam takin an hual vel te chuan i zun a chhuak sek mai ang. Duatan nui chunga tih chuan Sanga chuan meng kual ralh ralh pahin, Zaninah tih thu ka sawi lo, a rawn ti a. Nuihza si, nuih insum siin Duata nen kan en tawp. A hlau ru ve a ni tih chiang takin kan hre thei a ni. Pa, i lo haw tawh law, ka thil chah che kha. Bawihteina tiri kan hriat avangin ka nu chuan a thil sawi lai chu tawpin a ding zawk a. Ni dangah kan sawi dun leh dawn nia aw, tiin ka pa lam chu a pan a, kei pawhin ka pan ve nghal bawk. Vawiin case in nei em, a harsa em? Ka paina tih chuan. Lalhriatpuia case lo buaipui ve ringawt kha ka en nawn leh a, harsa em em a nih loh rualin a tuartu te ka be nawn leh vek thung, ka tih lai chuan Hriatpuia chu a rawn fai fuk rat rat a. Hmeichhe number a nei teuh ringawt a nia. A u, a nu leh a pa an boral chuan nangman min chawm daih rawh. Au Hriatpuia chuan engmah min eipui lovang. Kan te berin a rawn tih chuan Hriatpuia chuan vin zetin, In inchawm dawn nia, keiin a nu leh pa pension ka la daih thung ang, a rawn ti a. Bawihtei chuan, Hmeichhia chauhin a sin la thei, a chawh ang chu. Hnathawh tur i zawn vat loh chuan nang chu i la chawh dawn nia aw, a lo ti a, kan nui dar dar mai. Chawte kan eikham hnuah chuan ka nu te room ah ka lut a. Ka nu chuan zan tin a tih ziah danin a mo kawr chu uluk em em a lo thlekin a lo siam tha leh mawlh mawlh. Ngatinge nu he mo kawr hi khatia i thlek reng zel a, a thui dan vel hi a nalh viau rualin hetia milem hak tir meuh a room a i dah chhan hi ka hre lo ka tih chuan mo kawr hian mawina chauh a keng lo va, zahawmna, buaina leh harsatna kara beidawn mai lohna. Inchhungkhur leh pasal fanau te laka mawhphurhna, harsatna tam tak hmachhawn tur kan nih zia leh chung harsatna tam tak chu hmachhawn tura kan huaisen tawk tawh zia te a entir asin. Mokawr kan hak chiah hian kan mawi a ni satliah lo va, kan pasal te kut vuanin khawvel kan hmachhawn dun tawh dawn a, chhungkua dinin kan fate chu a tha lam zawnga kalpui tur kan nih zia a entir a ni, a tih chuan ka bu deuh nghat nghat a. Anih chuan chu a nalh tia pasal ka nei ve duh tihna zawng tan hak ngawt chi a ni lo va ni maw? ka tih chuan E, mawhphurhna zawng zawng ka la ngam e kan tih hnuah chauh kan ha tur a ni. Leh he mokawr hi designer lar tak Aries Boutique kut chhuak a ni a, kan hun lai khan a lar em a, tunah phei chuan lar tak an ni tawh a tih chuan a sawi pawh chu ka hre mai. Tunlai milar tam takin a kut chhuak khain an post fo va, hriat loh tum eng ang mah ila ka hre lutuk. Ka nu pawh hian a ha fo va, a kawrah hian a sawi pa thui chu a tam viau bawk. Nu, ka ti a, a sawi hma bak a sawi chhunzawm leh turin ka duh a ni. Ni dangah kan sawi mai dawn em ni zanin chu ka chau riau mai, a tih avangin kei pawh chuan ka tur lui ta lem lo ve. Ka room lam ka pan a, ka phone a rawn rik chuan la vatin, Hello, Papui, ka tih rual chiahin Papuia kan tih mai, Putea'n sang sek a a tih thin chuan. Bawiha, case kan nei a, kan kut ni lo mahsela chhui la ka va han duh em? He thilah hi chuan i inrawlh a ngai a ni, a rawn ti a. Eng lam nge, in inah ka rawn kal dawn em ni? ka ti vat. Aw, i pute duat a rawn sawm phei la aw, a tih chuan rang taka phone dah in ka insiam a. Ka nu bula chhuahna tur kan sawi chuan, Bawihtei ei tura ken sak la aw, a nih loh chuan i nu zualin a lo melh rum nasa lutuk ang che, a ti a, kei pawh ka nui tawp. Nute i, aw, nute Zuali leh Papuia hi engtia innei ngawt nge maw an nih le? An mizia lah chu a inang lo ropui mai si. Papuia te in kan thlen chuan, Zual Zangai, khawiah nge ka fanu duat rinawmi? tih rualin, Pate tiin an fanu awm awmi chu a rawn tlan a. Hei, Bawihte, cake ka rawn ken che, tiin Pute Duata chuan a lo pawm vat. Ntezuali chuan a en vang vang a. Thaw veng em em ringawt, i thiante fa hi zui kual i zui kual dawn em ni? Bawihtei pawh tleirawl dawn tawh. Hei, Bawia te lah an tlangval tawh. Nupui nei rual an ni tawh a, an la neih khalh ang che, a ti a. Pute Duata chuan, Ah, Bawihte ho hian an nei leh phawt se la, a ti duh lek. Nute Zuali chuan, Ve a, ve a, hmeichhe pakhat tawn sual avangin hmeichhia ka ring lo de de dei dei, ti a, nakin a ila chawh ngawt ang, a tih chuan Pute Duata chuan, Ve kha kha che hian, Sanga pawi keimah vanga nei i nih kha inhria em? Chuti ni lo se la, ani pawh la tlangval reng ang chu. Ei tur tui lo deuh deuhin i thlem a, a tih leh chuan an intum leh awk awk tawh. Papuia room ah pawh kan lut lawk thei lo nghe nghe. Papuia lehkha chhiarna room a kan luh chuan Papuia chuan, Nunga, tuna case hi a nupuina pasal a that a, mahse chu chu ama kut a that lovin a thian mipa te a thah tir an ti. Engkim hi fiahna fel tak neih kan ngai nen. He case ah hian kan pawh pen leh che a ngai a ni, a lo ti a. Sawi tawh ang khan Papuia ka tih hi sang seka kha a ni. Aw nunga a thlarau kawm leh mai la, chuan case chu fel duak dawn alawm. Pute Duata na rawn tih chuan ngawi vang vangin hnuai lam chu ka en a. Nunga, Pute na rawn tih leh chuan Papuia chuan, Ka inzir chho mek a nih hi, thlarau hmu kher lo pawhin case kan chhui chhuak hnem lutuk. Detective tan thlarau hmuh kher a ngai lo, a lo ti a, Pute Duata chuan, Aw, a awlsam zawk nan a nia ka ti, a lo ti vat thung. Ni e, ka nu ang khan thlarau ka hmu ve zung zung thei lo va, ka nu hian kan hna min puih zawk chang la tam mai. Kei chu detective ka ni a, ka zir chhuahna pawh la rei lo em em bawk. Ka pa te pahnih hian min ring zovin case min pe thin lo phei se lang chuan case khawih tur mumal tak hi ka neih pawh ka ring lo. Tiang khawp chuan hetiang lamah hian sul hnu ka la nei lo va. Chutih rual erawhin ka nu hnung ka zui avangin ka naupan lai tangin thlarau ka hmu ve zeuh zeuh a, buaina chin fel sak pawh ka nei ve tawh thung. Ah, pute, i sawi dik tho nain ka nu erawh ka tluk lo em a tunah chuan. Chu lovah, ka duh ang angin ka hmu ve thei hleinem, ka ti a. Pute Duata chuan. Vansang puina hmuh ngun ngun nen chawlh nei hman mang lovin a chhun a zan khan a hmu a nia, a ti a, ka nui suk. Papuia chuan, Awle, an nupa hi an inthen a, a nupui hian pasal dang a um a, a pasal pawhin nupui dang a la lut nghal an ti. An case hi chi ri em em bawk. A pasal hi inhlawh chawp a ei zawng a nih laiin a nupui erawh bank a hnathawk mek a ni thung, Papuia chuan a ti a, kei chuan, Thu inzawt fiah tawh em? ka ti a. Umm, an thenawm te leh a nupui pawh kan zawt tawh. A nupui hian pasal dang ka nei tawh a, hna ka thawk bawk. Kei aina hlawh tlem a, engvangin nge thah chhan tur ka neih ngawt ang? a ti bawk si a. Tuna a nupui lah in a nupui hluin a rawn phone a, inhmu turin an chhuak a lo ti ve bawk si. An case i rin aiin a chi ri bawk nen, keini lam tan chuan chhui chhuah a har takin i nu a awm tawh si lova kan rawn ti buai leh tawp mai che a ni, a ti a. Pute Duata chuan, I nu hi pension ringawt a lo mawle, a ho tak tak. Nau pawm chung pawh khan kan thawk ho reng thei si a. Nang pawh kan paw lawp lawp zel che kha nia i la hria em? a lo ti hmanhmawh a, Papuia'n a lo khap vat. Aw, Lalhriatpuia hian Putea chiah chiah hi lo chhun zia nitin maiin kan hmu tharin ka hria, an inawm ngun em bawk a ni. In ka thlen leh chuan case chu ka ngaihtuah vang vang a, engtia hma han lak tur nge pawh ka hre lo. Hetiangah chuan ka nu ka rawn mai dawn em mawni ka tih lai takin ka room chu eng emaw thil danglam tak a awm tih ka hriat avangin rang takin ka tho va, kawngka ka va kalh vat. Eng thil nge ni ta, kan case chhui tur neitu hi i ni em? kan ti teh thawr a. Boruak ngai reng siin thawm chu a reh ngawih ngawih. A thei chuan rawn inlan la, puih theihna che ka nei mial mahna ka tih leh takah chuan ka khumah chuan keimah ang rual tur vel rawn thu chu ka hmu a. I sawi thei reng aw, ka ngaithla che tiin chair ah ka thu vat. Ka hming chu Lalhriatpuia a ni a, tunai case hui mek hi keimah ka ni. Chanchin tam tak sawi tur ka neih laiin sawi vekna hun a awm tawh lo khawp mai. Ka ruang ber phum bo a ni tawh a, mahse post mortem hman erawh ka ni thung, a tih chuan. Sawi ta che, ka ngaithla che. Ka theih chin chinah i tan ka ding dawn alawm, ka ti a. Ka nupui nen hian kum thum kan innei tawh. Ka nupui hian hna sang zawk a nei avangin kei chu chhiahhlawh ang maiin min ngai niin ka hria. Kan inngaihzawn laia zia leh kan inneih hnua zia chu dang tak a ni. Tin, an inhnuai maia in dang kan nih avangin ka lakah a inluling em em bawk. Kei chu thingtlang atanga inhlawhna tha zawk beiseia Aizawl a rawn awm kha ka ni a. Ni e, ka hniam lutuk tih ka hriat rualin kan khua na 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 chuan kohhran leh khawtlangah kan inhmangin kan chhungkua hi mithat chhia tia sawi tur kan nih loh vangin chutin mi en hniam kan ni ngai lo. Ka phu loh ka ngaizawngin ka inhria a, chutih laiin kan inngaihzawn lai na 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 kha chuan ka nupui khan min hmangaih em em a. Ka hna bang te kha min lo nghakin rawng te min bawl sak a, ka tan tih hreh a nei ngai loh mai bakah min hmuhsitna chhe te pawh a nei lo. Hun a kal a kan inneih tak ah erawh engkim a danglam ta. Kan inneih atanga thlali hnuah bathroom ah rai leh rai loh test na ka hmu a. Chutah chuan chiang takin a rai a ni tih ka hre bawk. Thingtlang tlangval ni mah ila lehkha hi bo lo tawkin ka zir a, ka in enkual nasat avangin chutiang mai mai hre lo rual ka ni lo. Kan nu a rai ni tih ka hriat chuan sawi thiam si loh lawmna hian min bual pup pup niin ka hria a, ka lawmin ka hlim em em a. Mahsela amah ka zawh a min chhanna erawhin ka rilru a tina vawng vawng. Ani chuan, Kan dinhmun a la tha lova, nau nei thei kan la ni lo. Inchhungkhur insiam rem hmasaka inkhawl te te hnuah lo chuan nau neih kan la inpeih loh zia leh a hriselna pawhin a tlin loh vanga damdawi hmanga a tih tlak thu min hrilh a nih chu. Inhauh pawh kan inhau hrep. Mahse ka hmangaih a, ani lahin kan inkhawl phawt lova nau kan pawm nghal chuan kan re thei lutuk dawn asin. Thil hi hrethiam ve rawh. Nang pawn ka nu leh pa leh unau te pawisa thawn i la ngai a. Kei lah ni se ka hlawh khawl sa inneihna kan hman pen nasat avang leh kan indan nan loan ka lak avangin rulh a ngai bawk si a. Nau neih kan la tlin lo a ti tlat a. Naute awt ngawih ngawih mah ila a duhna chu ka pawmsak a ngai tih ka hria. A thawk chhuak tlem zawk a nih avangin ka thu lo hle a ni tih pawh ka chian phah. Tichuan kan nu zia chu dang telh telhin a chang phei chuan a harh fim lo emaw tih turin a tawng deuh phual phual a, mipa thian chaw ei tur a rawn hruai haw fo bawk. Hetah hian ka sawi duh chu mipa vek an ni lova, hmeichhia pakhat emaw an awm thin. Kei chu a awmpui ang mai ka nihna chen a awm a. Kan chau si a, hei kan lei a, lo siam mai la, dam taka an tih chuan keiin ka siam leh mai thin. Thenawmte hnen atangin a nulat laiin damdawi hmawm chi a ti thin a ni tih te ka hre leh zel bawk. A awm danah rinhlelh chin ka nei tam telh telh a, eng emaw hlekah a pawrin kan inhau nghal zel a ni ber mai. Chuan thlaliam ta khan a thiante pathumin chaw an rawn ei a, mipa pahnih leh hmeichhia pakhat an ni. Kei chu eng emaw tih tur ka nei avangin ka chhuak lawk a. Ina ka haw leh chuan a thiante pahnih chu thutthlengah inkuah rialin an lo chat thla a. Room lamah chuan hmeichhe ṭe thawm ka hre bawk. Ka thawm hriat chu hreawm lehna tuar thawm a ni lo tih chiang takin ka hria a. Thawm chhuahtu chu kan nu a ni tih ka hre chiang em em bawk. Thawm dim taka lutin ka va phawk a, rang takin an insiam ṭha nghal mawlh mawlh. An rui avangin inthiam lo hmel erawh an pu miah lo. Kan nu mitmenga min sitna te, inthiam lohna a nei miah lo tih te ka hmuh khan ka thinrim em em a. Kan inhau hrep a, kan thawm a rin avangin inchunga a nu leh pa pawh an rawn chhuk nghe nghe. Tun atanga ka hriat chu, chu pa chu a nulat lai atanga a bial pa. Mahsela, a chhungten a zu a heh em avanga a nen phal loh tak kha a ni tih ka hre chhuak a. Ka hnenah chuan a thawhpui pa ang khan a sawi a, a rawn kal fo bawk. Vawi tam tak min lo bum tawh a ni tih ka hriatna chuan ka rilru a ti na a, kan inthen zui ta a ni. An inah zawk an awm miau vangin kei chu ka chhuak a, ka naute in luah ka fin leh ta a ni. Ka lungleng awm ngaihna hre lo chuan zu in ka ching a, kan nu kha ka duh danin awm ngai lo mahsela ka hmangaih taka ka nei a ni a, vawi tam min phatsanin min ui rehsan tih hre mah ila hmangaihna a dai thei bik ngawt si lo. Chu chuan thinrimna min pe a, ka hmu zo ve tho va lawm mawle. Ani chiah hmeichhian awm lo tiin ngaihzawng pawh ka nei ve leh nghal a. Nupui dang nei nghal anga ka thang erawh thu dik tawk lo va ni. Kan inah chuan ka bialnu chu rawn riakin rawn awm fo mahse chutia inneih leh man inhlan tih vel kha a awm lo. Ka naute kan khaw lama an haw vangin hun kan hmang duham ve mai zawk a ni. Tichuan kan nu beng a thleng a ni ngei ang. Tlai khat ka hna bang chu mipa pahnih hian kawng reh laiah min lo ti buaiin ka inrin hmain pakhatin chemin min vit ta a ni. Ka thla chhuah nghal avangin anni chu ka zui zel a, kan nu biain pawisa an duh nghal thu te an sawi bawk. Kan nu lah chuan pawisa chuan account ah transfer a, a bank account in check chuan fiahna innei theiin ka ring. Tin khang min thattute khan min thahna hmanrua an chem kha anmahni lei ni lovin kan nuina lei a ni a, bazar Mizopa chem dawra an lei a ni. Dawrah khan cctv a awm miau avangin kan nu lei lai pawh chiang takin in hmuh theih ka ring. Hei hi in tan chet lak a awlsam nana sawi ka ni e a tih chuan ka bu nghat nghat a. Awle, naktuk lamah khei chu a fel thei turah ngai ang ka tih chuan a ni pawhin hmeichhe ni khua lo tawn hi pawi asin tih theih la awm tawh der si lo. Hmangaihna nena enkawl laklawh phei chuan mipa hi vawi tam tak kan tlawm mai a ni a rawn ti leh a. A hmelah chuan a inchhir viau a ni tih ka hre thei. Ngaihzawng ka la neih ve lem lo avangin kei chuan ka hre lo thung. Zirna bak kha ngaihtuah ka nei lo va, tuna ka hnathawh hi thawh tumin theih tawpin ka zir a. Hriatpuia phei chuan, I inzir mawl tulh tulhin ka hria, i chut ru reuh tawh lutuk min ti hial thin a nih kha. Tichuan a tuka office kal hmain bazar ah ka kal a, cctv en fein bank lam ka pan leh. Engkim fiahna mumal tak nen Papuia chu ka phone a. An man theih thu leh fiahna ka neih ang ang chu ka thawn theih nghal thu ka hrilh chuan lawm thu a rawn sawi ve luam a, kei pawhin office lam ka pan nghal bawk. Hna em em ka neih loh vangin station lamah chuan chanchin kim chang hre turin ka phei leh ta a. Ka thlen chuan Papuia leh Pute Duata chu lock up atangin an rawn chhuak chiah. Ka fapa hming chung nunga ropui zia hi chu a nu a la rawn khum zan dawn a ni. Thingpui in rawh aw, Pute chuan a lo ti a. Papuia erawh a room ah lut tlangin kan inzui luh hnuah Papuia chuan, A nu khan mi a lo tir a, mahse fiahna mumal tak kan nei vangin a mi tirh te chu an inpuang har lo khawp mai. Rinai case kan chingfel hma leh si hi a lawmawm tak zet a ni, a ti a. A nupui chu in la ve nghal nge a inpuang em? ka tih chuan a thutna nghen dar dar pahin la turin an kal mek. Fiahna tha tawk tawh bawk a, a tan chuan han tan viau na tur a awmin ka ring lo. Kan close thei chu ni deuh mai alawm, a ti a. An hlawhtling hmel chu hmuh nuam tak a ni. Chutih lai chuan Papuia fanu chu a rawn tlan lut a, a pa bulah chuan thuin min hmuh avangin a ding leh chat. O nung nung, phone thar ka duh min lo lei, a rawn ti a, ka nui tawp. Nui suh. A pa hi sual lutuk a min lei duh lo, tiin a pa chu a en a, chuta pa chuan, Thil sawi hun hre rawh, i nu ang mai, a ti zo chiah tih ah a nupui nute Zuali a rawn lut a. Papuia chu engmah ti lem lovin dawhkan hnuai hai rak rak a. Kha kha nia, nupui neih ka peih loh chhan, Putte Duatan a lo tih zeuh chuan rum takin a melh a. Tikhan min melh reng reng suh, sang sek, nang ang hlauh nei lo emaw tia kan lo ngaihsan leh zui khan hlauh i lo nei chiang a, a tir atanga tlan san char char si kha tang zo lovin ti hian nupui a i nei a, in inngaihzawn hma pawh i hlauh nen, in inneih hnuah phei chuan bawk khupin chi bai buk lo chauh a nih kha mawle a tih chuan nute Zuali chu nui hak hak. Lalduat, tikhan ti reng reng suh, ka chhai thluk hleih theih lo va nih hi. Kan pai chu ka duh vet vet em? An ti leh phei chu Papuia chuan awm dan pawh thiam tawh lovin ka hria. Ka phei mai duh thu sawia ka chhuah chuan Putea'n min zui chhuak a. Ka nu thil sawi hre chhuak zawkin, Pute, ka nu te nen damdawiin chu in luh chilh em ni? Kha thil kha ka va hre chiang chak ve, ka tih chuan ding vang vangin van lam a en a. Case kan neih tawh zawng zawng a harsa ber a nih hial ka ring. I pu nuna boralna leh i nu zel tan tepna case ai khan a harsa, a ti a. Chiang taka hriat ka van duh, chutiang khawpa case harsa chu in pathumin in chhui chhuak a ni maw? ka ti a. I nu huaisen vang liau liau a ni. Vansangpui hmeichhe te tak te khan hlauh a lo nei lo tak tak a. Kha hmun kha hrang miah lo pawh ni se mi tam tak tan chuan kal chak awm a ni miah lo. I nuin a hrilh thuak tawh che chuan a hrilh zo mai ang che. Kei chuan sawi tur em em ka hre lo nain a harsa in a hau tak zet, Tiin ka dar a rawn beng a. A hmel danglam deuh dawrah chuan case awlsam leh sawi liam puat chi a nih ka ring lo. Hriat ka chak zual sauh. Umm, ka nu zawt chiang turin haw vat teh ang. Chhunzawm leh zel tur.